Thilsiam thar kan ni to ziak tu sang te Ronald rom bung ruk chang nga tanga chang sri athi na an puya ama anen kanin zom to si chuan athole na an pui po in kanin zom bokang heng hi hria ila kan mi hring hlui chu ane na khen be in om ve ta sual putak sa chu ti borala a om the nan tun achina sual boya kan om lo na turin tu po thi to chu sual laka a chuak to si a lal i suakha khovel sual phurin mi zong zong thi ain alo thi to ani kha chu a thi na chuan sual min boi tu laka chuan min chhuwa zalen to zalen kan ni to hi hrelo chu om ma ila tu nanga to chuan hreto ma se ma nia danglam mu masak tum zalen nia in hriat na nei tum tlat hi atam zok chu kan ni hi mi hring kan ni chuan lal i suwa chu mi zong zong thi aya thi ani a chuta chuan kan tel vek ani kan sual man kha Krista chuan min lo phur sak vek to in crossa a chingral vek to ani kha chandam vek to kan ni in he chanchin tha ria a ringtu te chuan chatuana nun na an nei to ani a thole nun thiang hlim chu kan nun na a min ruat sak to si a thil dang lam le mak lo zon hi angai lo heti mai hian sual laka chuak to pathian fa a vuwa kan lo ni vek to zok ani kan ni na le min da na anga rin na a lo nung mai tur kan ni ma se pathian in Krista a min da na ai chuan keima ni in mu le in ngai dan chu kan ring zok tlatin kan sual kan lamulian fo zok ani sia arin tlak lo zok ringa pathianin in ni to e minti pom thei tlat lo chuan thiam lo an chang mai zok don ani chu wang chuan sual lama te thi to a in ruat ila pathian lam konga ero Krista Isua a nunga lo in ruat ve tong u hetianga kan lo in ruat ve a Krista Isua rin na a sual kalsana thil tha kan ti zel chuan lalpan kan sual na te min mu sak to lowang kan rin Krista a sual na a om si lova heti mai hian chandam kan ni to amai ro chu aringa piang te chawin thiam an changang aring tu chu an ra alo lang thin an eng chu mi mu thein alo eng thin si a thima om si in ama kapol kan ti chuan dot kan soyani thu tak po chu kan zom lo ti Johanna thon khat bung khat chang ruka ziak ani hi chu wangin kan om dan thalo zong zong pain thole Krista a Thilsiam thara min ruat to na ang hian chuna om angin moi takin ilo om to zo kang u hei hi kan thiam chan na ani ang rom bung ruk chang som pali sual na in chunga thu anei don to si lo dan ro rela om in nilova khongai na ro rela om in ni jok si a lalpan mal som cheu ro se